Andres Escobar chu an mani gol lama a pet gol awangin ka hlum ani football history a hian thilmak tak tak le thil thleng danglam tak tak mai hi record a om cheu maya tuntruma kan soitur po hi football history a thil thleng om chun le thleng le to ngai lo tura rin ania he thil hi kumsang kha jakwa somkwa palia Caribbean kapa thil thleng dangdai tak mai kha ani football khel thin chuan kan hreve kanga a khel ngai lo po in kan en ringot po in kan thra thiam ani kan tumpuite gola petlu sham kan tum thina amai ro chu tuntruma kan soitur te ero hi chuan an mani gol lama ti lu phet an tum ve thung ani he thil thleng hi KHAWVEL thil thleng to makle dangdai ber pola soi ani kan soitum taka kan lu main mani gol lama pet gol poizia kan soi masadon ani khoiram football team po ni se mani gol lama pet lu tlat tum hi chu kan om kherin arin om lova kan tumpuite gola atam theiang ber petlu kan tum thin tlang pui ani ti pal thil thu tak mewa mani gol lama tilut pal kan omani point kan in thiam lovin hreom kan tingoi ngoi thina Andres Escobar phei hi chuan thi na hial ato pha ani kumsang kha jakwa somkwa pali FIFA World Cup a USA le Colombia te chu group stage a anin tuma chuta chuan ti pal thil thu liawin Colombian star Andres Escobar hian an mani gol lama atilut pal hlau maya sheom ati in ain thiam lo hle bok ani chutia World Cup atanga an tlak nuwa chuan sheom ti takin an khuwa Medellina a hoa July ni sangkha jakwa somkwa pali tlailama chuan Andres Escobar chuan a thiante somin bara tele night club vela te antei hoi kwal vela zingdar thum vela a thiante hian an ho san vek ani chumi nu reilo te a chuan baratanga chuakin akara chuan awachuang ta a te chuan mi pathum tu ti hriat lo ten alam chu ron panin an ron kal phei ta char maya mi pathum zinga panhi te chuan chople chilin 38 caliber an la chuaka musom panhi ngot mai an kap ta ani akap tu te hian an ka rual hian a gol ti in an aw elzui bok heng mi te hi pickup truckin an tlan bo le ngal dai ani tichuan Escobar chu hospitala shoi ania amai ro chu Colombia ram zong hor nging khopin an football star ro pui chu athi tia puan ani zuita ani heta tang hian athi chan ber chu on goal wang ani ti chu achiang reng maya mani gol lama ti lu poizia chu achiang viau ome kumsang kha zakwa somkwa pali thau khan Caribbean Cup final stage chu Trinidad le Tobago a khel ania ramsang te hian first round an khel main qualifying round an paltlang phot angaya qualifying round a chuan group sang paruka intenin group tina asang berzelin first round an lut ta thin ani amai ro chu Martinique champion lai le Trinidad le Tobago te chu atheng tu te an ni wangin automatic in first round lut sa an ni bok ti chuan group tina tanga asang paruk te nen first round a chuan team pariat anom ta heng team pariat te hi group nia anin then le a tuntuma kan ron soi tur tak hi chu qualifying round a thil thleng dangdai zet mai kha ani football KHAWVEL a hian khatiang thil kha a thleng ngai mi lo ania amai ro chu hemitum hi chuan a thleng tlat chi ani qualifying round a group number 1 a hian Barbados te Greneda te le Puerto Rico te group khata anom hova hemi te group result hi kan han tarla nang hian lo en chin taila hei hi an group din mun ania tuna kan soitur ber hi chu a noi berami Barbados le Greneda te inkhelh chonchin hi ani an chanchina kan lu tak tak main hemi hun laya football rules then khat te hi kan hriat ngai aom masa chungchu kan han soi masa lockdown ani heti hun lai hi chuan hun pa ngaya in ne tok hi om thei ani lova anin draw vai chuan extra time khel ngei tur ani extra time hi golden goal rule a pet goal masa sa chak ti hun lai kha ania tin
extra time goal thun reng hi a double chiar tur ani zia chuan voi khat ipet goal chuan voi ni ipet goal tina ani goal ni angin an chiar don tina ni chu kha tuna kan soi tura hi chuan kan hriat tel apoi mo khop mai Barbados le Greneda inkhelh tum hian thil mak le nui zat thlak tak box si chu a thleng tlat maya Barbados hian final round first round lut turin goal ni tala an chak ngei angaya Greneda aya goal ni tala an thun tam lo chuan Greneda hi first round lut tur an ni ti chuan an hanin khelta hun reilo te chungin Barbados chuan 2-0 in ma an ruaita hetiang alo ni ta ka chuan Barbados hi tlang tur jok an ni ta ani mase Grenada player te an bei dong du mai lova hun top ma minute sari chi aom to tia chuan goal khat an ron thun ve ta hlau mai ti chuan 2-1 ani ta chi ani Grenada lam din mun a thale ta jok tlat maya Barbados player 10 goal thun tumin thei top an chua mase an thun thei ta ngang lo ani huna top don trap tia chuan Barbados player 10 idea thazet mai an ron nei ta hlau maya an mani lama khan pet goal ta se extra time khel anga yanga chance an nei jokang tin ngai tuana an nei ta ani huna top trap tia chuan an defender zinga pakhat le an goalkeeper chuan an mani goal bula chuan ball chu an in pass tamaya an mani lama chuan an pet goal lui ta thut maya true in an in hne tok le ta chia mai ani hetiang din huna chuan extra time khel ngei angai ta thung chuti lai chuan Grenada player te po chu an lo adu bi khau lo maya hun top ma an mani lama anti goal lui ve chuan Barbados hi 3-2 in an chakanga goal difference mangin an tlang don tho ti an chuak ve ta tlat maya Grenada ho chuan an mani lama ti goal lui an tum ve ta tak maya chumiril ru chu Barbados player te chuan an lo hre ve le tho mai box sia ti chuan le Barbados player te chuan an mani lama goal lut tur le Grenada howin on goal an nei tur chu vengin an tlan kwal ta zak mai ani an mani lama goal lut tur le lampol lama goal lut tur an han veng kop ta zak mai chunia a ha thak du kopinarinom an boy phili ve khopang le mase an van nei ta hlau maya Grenada ho la chuan khoilama ma chuan goal chu an tilu thei ta big lova ti chuan extra time chu an khel alo ngai ta tho ani Barbados lamin goal an thun ta 3-2 ani ta chi amaya an rules mangin 4-2 a chak anita ani ti chuan Barbados chuan final round chu an lut ta ani he thil thleng hi football KHAWVEL thil thleng chun ania a thlen non le mel to lo viau ani a chan chu a hun lai rules hi an mang to lo tlat ani he mi te inkhelh chungchang hi a endu tan chuan YouTube lama entura oma description a hian link karonda a video hi display kan du viau na in an display thei tlat lo maya tuna video kan ronda hi footballa anui zat thlak lai lor khom te an ni hlom ani tuntrumatan chuan khati zong khani se hun man nuam vek ule